helpol lartak al-qaida ho chuan mi mantrovin tha vek antuma an mi man chan chuak tur chuan thahruinga em sipai thabik marine zona chu acha chuaka iraka chuan kalin helho chu abe nga la achak ba ka silai le hriam hreiman athiam em awang chuan helho chu atuk zal veka a mu pha ka hel ho chu that vekin an mi man ho chu a chan chuak veka zone hi sap thuam chaka ani bermai ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo shramang u zona chu an pute chu an bana lekha pe in hel atha hnem em awang chuan an bana sipai thale ro room ni ma sela pute thu pek azam lo awang chuan ban tokin an in lama a ho wang mai John chuan anin thlengin nupui hleiting do chuan alo muaka kete chuan kuanghal vongin reason min pedona ni moti in John chu an zota sipai nupui ni chu a hun lain kan dong tluka a hnuwa kan ngeile wang thin tia ngai to in an pa chu alo duat viau maya John chuan a hna a chan thu hrilin na zonga chuanga langai thu chu an hrila an nu chu uluk taka stratu tin azing tuama John chuan security na zong turin a chuasan ngal ani Roma lo langin tlera uzorna dor apana dor chunga chuan lutin an security chu athat ngala lunglu dam chunga hosak pui tham chu ruktumin manager chu silain antina manager omna chu bulletproof dar thalanga pindan ani wang chuan an lutlang theilova meche pakhat chu silaya tinin kongka hong tur chu manager chu an vawa manager chu an honsakin lunglu chu an ruwa dor chu san an tumlai chuan police local thom hria in a meche mander angelai po atho pui alonia police car chu ka prepin an tho pui morgan chuan alo ka puaka roma le anaute chuan lunglu dam chunga ho sak pui tham chu ru in an tlan bota ani Zona chuan veng tu na chu mutharin a hna atran ngala a tho pui zonen chuan in kom ngai ngalin an mi zia po a in ang viau maya zon chuan a hna chu ning ngalin sipai atanga bantan chuan hna awang ma an duty na building a chuan tlangwal house atak pakhat gat nei chin nga thi ron lutin a kaldu na room omna chu zon te aron zota a bial nu mutumin zona te thian dun chu akzat ni tluklo ang hian aron buwa John chuan lo do shramin a thiampa nen chuan anin koma John chuan na dang tho tur zon mai adu thu hrilin zo chuan I thok reanga izia mayang ti in an nema John te chuan khol dongin chong som pani na buina siaman om thu an ron reporta John te thian dun chu kalngal vatin tlangwal hosa chapowa kha buina siam tu alonia John chuan khap atum hnuwa po tlangwal hosa chu insum du chuang lovin a aw vaka chuti avai kongbo rak vak nu chuan John chu thin rimin a pom loka agate bula chuan da in tlangwal hosa chu a thin rim viau maya John chu agate pani khoitir tumin John chuan ol samte in alo hne a tlangwal hosa chu pona the chuakin John chu achak viau maya an puten tharum a thowa wang chuan John chu ban le ngalin a thiampa nen chuan anin koma John chuan ka tho thiam chi na awangan hiti in a thiampa hne na chuan an hrila nupui mu po chu thalhel to lovin tharum nga lutuk po hi alo thavak lo ani don hi Rom chuan a bialnu engelai hne na chuan manager khani ming a hria a chuwang chuan ka thatta ani khatia hrilin lunglu hral antuma an lunglu hral na lam tur panin atuka an chuak ngal don ani Zona chu a thiampa zo a chuan thlain nupui laka hna a chan thu hril chu a hupur viau maya an ina chuan lutin nupui hnute nei lian deuh chuan thatakin alo chona John chuan ka hna khati in nupui chuan TV lama kalo hmu che alom
poi ti su na dang I mule vat mayang ti in alo nema zon chuan naktu ka tang na ka zong le nga lang ti in anu pui chu an hrila anu chuan ni love iril ru a ha in irim ma ma naktu ka chol mangin kan zin chuak anga kar khat vel kanin ti thoven nuwa na chu I buai pui don nia ti in an hrila zon chuan anu thu chu lo pomin sek viau ma se nu pui ta thu oi chi ani ve bok zon ten upa chu zin chuakin hun nuam tak man antuma gas station a chuan cholin zon chuan eitur engemaw leitumin dor apana rawn ate polo chol ve in zon chu dor chunga aluta mom som a leilai chuan enjelai le beneta po dor alo om ve in station a chuan police pakhat aron chol ve a rawn chu bia in zona khir pui pui an zota rawn chuan a ring hlel ti in rathiamin morgan a chuan police chu aron kap thal topa an thom chu zon chuan lo hria in anu pui angai tu aviau maya tlan chu atum lai chuan beneta khan lo khong thal topin enjelai chuan dor kai pa chu akap hluma rawn le anau te chuan ke ti chuan a motor chu in venan zon nu pui ke ti chu an man nga la zon chuan anu pui an hruai lai chu en rengin ti theih anei lova morgan chuan station chu ka puakin zon po athi thela mei alqara chuan ron tlan chuakin a sek ema akang theilo ani bermai zon chuan police pa chu boipui ngalin alo la thilova a car chabi chu la in anu pui rubo tu te chu a zui ngala headquarter lama rom thil ti chu report ngalin atlan chak viau maya anu pui chu chan chu nge atum bok enjelai chuan keti teven chu dapin keti id chu a muwa a pasal zon chu sipai thabik marina ni thu chu mu in rom chu an hrila rom chuan eng marin poni se a hlau om hleinem tia soin zon chuan aron phangala an kar chu in nekin morgan chuan aka phrepa zon chu him ve zelin a training chuak ani ve a kar chu kap alma se beidong du lovin rom ten chuan anin zela zon kar chu tlan liamin zon ero a himmana keti chuan a pasal chu a thiamoti in a awaka enzelai chuan lo hnemin ka hlum antuma roma chuan lo phal lovin kanin vena nei chun ani khatia hrilin lunglu anti rala mun tur chu ke in an pan to dona morgan chuan keti chu pulopin an kal le ngal ani detective ven chuan gas station chu ron thlengin roma le anau te chena chu turu ati viau maya detective chuan zui zelin rom hi man tumin ave reng to a rom te kalsan ven omna chu thlengin zon nen anin muthuta detective chuan silai phor ngalin zon chuan an chanchin chu an hrila detective chuan an hlau ema zui to su ti in an hrila zon chuan pa taka changin khovela hian kanupui bak kanei hleinem ti in an hrila eng anga hlau po ma chondon se anu pui chu chan chu nge atum bok rom le anau te chuan malam pan ve zelin ke ti chuan tlan chu adan angai tu ave a morgan chu beiletin enjelai chuan a khoi hrepa an zinga pakhat chuan morgan chu hnialin morgan thinrim chuan ka hlum antuma rom chuan ron kap hlumin zon po chuan a zui ve zela police lampon ve zelin man nge antuma zon pon phatrep to in nu chui thiam tak ania chemte chu charin malam apan zela rom te chu hlau thong du lovin rom chuan khol adonga lunglu anti ralna mun tur chu an ron hrila rom chuan ruah manna dang anei thu hrilin zon chuan a zui zela sipai lo trangrep to ni in mi thale nu chui chu athiam viau maya ram hnuaya chuan chak taka tlanin ram sang mai ania film khur taka akalai chuan thanga okin zon nu chui thiama a in ring man lo tlat zon chuan a chemte chu mangtram kain atana len chu azai cheveka dan phallova sumdong pakhat chuan silaya ron tinin police ani le ni lo chu an zota zon chuan ani lo thuwa changin anu pui chan chuak tura azon mek thu chu an hrila silaya tin tupa thiampa chuan ron hlap chorin zon chu ni khosha lovin na tlule ta ani zon chu ron harin chera chuan an phur beta police ani le ni lo zotin an dopa
kut an thlak baka zon chuan police ani lo thu hrilin a chanchin chu an hrila ama man tute chuan oi du lovin zon chu kut an thlak renga zon chuan ningin police kania lawm ti in ama man tute chu ati thin ura zon chu che thutin an phurna chair chu ati chia ama man tute chu soisa hrepin tharum anga viau maya zon chuan kalsanin anupui chu azong le nga la an sul hnu a hlawa wang chuan buain reilova an hniak chu a hmule nga la zon chuan enghar satna po paltlangai se anupui chu zon hmu tho tho atum bok zon chuan roma le anaute chu zui zelin a patrep to a roma le anaute chu in pakhata cholin morgan chuan eng a lawa wangin generator chu kan endika nge ti in a endika chuti a buailai chuan zon an ron be thutin anin sual hrepa morgan a chu che thazokin zon chu ka hlum antuma zon chuan beile thutin morgan chu a vitluma rom chuan a threm pakhat bia in karama mo thu an hrila benet chu pon aron chuakin zon en chuan anin sual le a zon chuan da thale in benet po chuan a hne lova zon an lu chila tumlai chuan detective khan ron mu in zon chu dan antuma zon chuan mindang theilowang tia hrilin tho dun an tumta ani Roma te omna in chu thim thutin keti chu atlan chuak nga la enzelai chuan zuin aman le a an pahnih chuan insual ve ma se keti chuan a hne lo ani bermai zon chuan Roma chu lu chilin silain Roma chuan alo tina detective porn lut ve in zon chuan a ringama ani ma sela Roma lam trang lo ni in zon onan thang an lo kama zon chu che thutin detective chu in pen nan a manga rom chuan ka ma se ka fu theilovin in chu a chu san nga la keti chu manin in chu gas mangin anti puaka keti chu motor savam boma khungin zon chuan in chu a chu san theya Coast Guard chuan zon chu ron manin zon chuan a bei thuta a long chu khalsakin keti chu a le ta ani enzelai chuan lunglu chu enin nal ati viau maya rom chuan kan chuana motor hi detective ta kha ani wangin kan thlak anga yang ti in an soya enzelai chuan truck pakhat chu lo phardingin truck driver chu an vowa a truck chu an chu sakta ani khua atlaya zon chuan police thupuan chu lo ngai thla in truck rubo chungchang chu alo hreve a roma te chetna ani ti hria in truck chu a zui nga la thimdona truck chu pha in azuang kaya enzelai chu the chuakin bus chuan asuhluma rom chuan katum ma se zon chu lo in pumin asilai athlawa roma chuan zona chu truck atanga atlak dan tur ngai to in atai theya piang atai pheya zon chu mitur chhel tak ni in atlalok lova truck chu tlanzelin zon chu azuang thla a truck chu alin a steering a chuan keti kut chu rom chuan handcuff mangin atan tira rom chu zuang thla in truck chu diela atlan luta zona na dupui chan atumlai chuan roman lo beile thutin anin suala zona chu atira che chema se atop lama chuan che tha in roma chu a hneya anupui chu chan chuakin tuya trangin ala chuaka roma chu la khilovin zona aron beile a zon chuan lo beile tin roma chu athat ve ta ani